biparol thar kumsom pangami ve fili le sermon lo langin an ute party an entha a nulat langwal thunglu hai tal hir em za pa nei chung lo ho chu thliruk an ching viau mai party na chuan sermon u Joyce atel ve bok Joyce su abial pa nen anin hip na sangar khop mai anin hip tak ngar chuan abial pa chuan pula tlak puin Joyce ero alung ni vak lo abial pa break a fel ve do anima na le Joyce su bedroom a lutin in thak atuma a in thak mek lai chuan sermon le fili chuan en thla in chi an nei ve luklak to a an tan en nom atling to chuti lai chuan an zirtir tunu chu lokalin fili no pang mai in lani kha nula in thak te in bi thak mai le ti in makti deuh takin aron zila nima sela rol thar chu tir hi chuan nula bi thak hi mi panuna bet ve pakhat ani ve renga an zirtir tunu chu athukak ve deuh nen fili chuan azit na reng a beng khon mol lo a thlir le deuh mai ador a hong via wani an zirtir tunu hian fili le sermon lo langin filipa hi sumdong hausatak ania in lian tak nein chi hlopo anei treu mai nikhachu ompui thar anneya a ming chu melo ani filipa chu sumdon na awangin azin chuak dona a driver lesser hena chuan kafapa hi thatakin lo en kolang che ti in an cha a filipa chu azin chuak ta ani Lester hian apu fapa fili hi angai na lo hle maya no pang ho sa le chim om tak ani bok nen engtin tak in enkol chawang mo nikhachu melo le fili lo langin melo chuan zanlama hian engtin nge ompui ho kanin ti hlim veang ti in anzota fili chuan ompui in niya in ti hlim vak na tura omlo na tho ani mai ti in an changa melo malvel chu mu in achang khale de wara usia rol thar meichia chu ni se than thi nei rual vel mi pati saril putran tan chuan mu nom atling le tlat amil le ta zeu mai melo chuan lo hrathiam vatin an chai do le ngala fili chu mol pho mai dona in ria in rang takin bathroom apana avai ngal char mai ani melo chu lesser nen bazar turin an chuaka Filipon an ompuinu melo thuam vel alo endik ve bok Lester chuan fili hi ngai zongin mutpuila izuna apa lo ho ma ngein tanti rangche ti in melo chu an hrila melo ero chuan lo narin Lester chuan dan lo anga kanram lo lut iniya kathu I oi lo chuan police ne na ka report che anga zeli ta no pon an thon kir le angche ti in an vawa melo tan tranvak ngai na a om talo zankhatsu fili le atrempa chuan melo an bi thale ta 81 chawela hi chuan thlirsak si mu tur ala tam lo ema nula in cheng vong lo do bi thak hi an zan lai thi film en ve thei chun ani miau sia ti chuan melo chuan an bi thla ti hria in light a off vata fili te TV amur le ta fili chuan atrempa tel lo pon melo chu hunrem chang anei apiangin abi thata fau mayani melo la chuan fili ngai tu na ti boi tok velin trongkam atha da zeu zawa anau te chabomin anek pal le zeu thin bok rol thar ngai tu na ti boi dan chu alo ne so fu mai melo hian zankhatsu fili chuan an onpuinu chu abi thale ta melo la anvenga nula no nal ezon na thazok duk awanga US lut anisia apiana nalin achang khale de vareu sia instratut khol atan a it fu aneng chu fili hian melo bi thak chu na a anei do top mai melo chuan fili an abi tha ti hria in aron chuak vata karuma lo lut ta che ti in an kowa I Halloween fili alut ngal top mai
a hisap na arei to bok nen in tak thengang mo melo chuan eden hun dressa min hudu ani te chuan mana khan min hril tura lawm ti in an hrila chu aya moi zok kong ka kal ro ti in an hril zom zat bok mi pahnih an om tlanga a hmeichhia zokin kong ka kal ro atimau mai si a chiang chho viau ti chuan melo chu muang fan rain a in phelta a in phel zela eden huana chile tra an hriat ma a an om ang chi a chuan fili ma a ading tateu mai fili chu a phurin a zau thau ngal khop mai melo chuan an tram kuang ang chi khan tuna chuan ka taksa idu lai lai hi izut theyang ti in an hril zuya fili chuan josepha kha lo dem ngut chi ani lo hi ti in han stratut mai po a hre lo nima sela kumsom pangalek alania athisenin alangam hlol lo rang takin bathroom lampanin atlan suak ngala vaile ta char mai ani atu kania melo chuan fili hnena zanin chu iruma karon leng dona nia o du omte ti in an bia fili chuan ai ti in a chang phal bik lo a thian pa sermon chu mu in melo nen anin kar thil thleng chu a hril ta vek mai le sermon la chuan ka du ve thawani o ti in ala soizui rol thar hoklak ve tak chu an ni zana chuan melo alolan mai lawa wangin aruma avakal chila melo la chu batapa lo omin engkim arem chang vek mai melo chuan lo in bol vero ka bulang che ti in an hrila fili chuan an hnara nima sela melo chuan a thlem thiam ma wangin mi pale hmeichhia chu mun chep taka anin bol dun taran mai melo chuan in stratut tir atuma fili chuan alo langam ozong lo rang takin tlan chu atuma melo chuan thlem vatin abi thlak fo nen chuan no pangte ni chungin nu panun atemta ani atu ka chuan a thian pa nen in mu in zan lama thil thleng an hrit le ta a sermon chuan anu manga chakpo a chakom ma se melo chu avasi ni em vele nula buan chaklo tak ani don chu no chi zuar ani hrimang ti in fili chu an hrila fili nga idan ero ani vak lem lo meichia eden hun dressa a hu masak ber ania aring chepal to meu lo zana chuan melo le fili chu movie enin an chuak duhna Filipo bilnu anei upada ubok nen a in lapatlingin a kering rap kop mai hokong at chuan aning kis ho tuan ani bermaya Lester pon a plen na fu don via win asia in an thenga fili chuan melo ka hmanga iche ka hmanga masak ber ini nupuya ne iche ka du bok ti in ama aya kumsom ni dona upa melo chu an hrila melo ero chuan nilove ke aya no pangle thazok ilatong mayang nangle ke chu angai na omlo kan kum a in thavin len lai arwal mol silo kumsom panga iniya keila kumsom li kakai to boxi k3p ka over to ani berer chu kanin nei ani chuan kumsom ni itlin huna pitar bula imu ani maidona sin ti in an changa filila atlero lung mol le phonglung tak lani in min hmanga ive tak tak lo ani kha ti in ati taw chuak ta ani Fili chuan a thian pa sermon hena chuan anin kar thu a hrit le ta sermon chuan mei chena satak ani chu istratut khan lungoi mai ro nei kher angai hleinem istratut ma khan nei idu bik lo kha ti in alo hril vele bok Fili hian rei tak melo ati taw khum thei thrak lo ati taw zok chuan atopa apan le tange a Fili chuan chuak dun turin melo an som le a melo pon lo rem ti in an ni vele don ni in alang tran riau mai ani
an thuam thaber ber in belin restaurant an kala hun nuam tak mangin an hoa melo room a chuan omdunin ang takin anin stratuta fili chuan an englo ngara ma se thilpoi a theng tatlat a bial nu chu ati hlum ta der mai a chen na ma ama do nge ni nga melo asisel lo hrim zo fili atal boi tak zet to kai har antuma melo a har thei der lo le ngal a future ava bright don lo tak em kumsom panga ani in nula kumsom limi a beilum chu ani maya angai na a om thlot lo Lestaran melo hi a hrisel lo thu le alung lam a that vak lo thu a hril kha hre chuakin Lester punturin a kalvata melo lo langin a thi hau lo mai Lester ruah manna an kalpuya fili an bum ani anuam tur zolo angin a thi der hi alo ni ya Lester chuan melo hi a thi ani hi in pahnih chawin rooma inom duhna police ne na report vat angai ani ti in police biak antuma fili chuan belo tura lo ngenin a thi ang ti ka hrebik leinem ka ti hlum mani lo min puiro engpo ka huam khongaim police hrilsu ti in an ngena Lester chuan iti hlum chu ani berralom ma se ka puyang che melo taksa hi beka kan khunganga freezera kan da tha ang hona khuan a phum na tur kan layanga ti chuan kan phum bo don nia ti in an hrila ti chuan melo ruang chu phum bo an tumta ani ruang chu zon chuakin melo ero ani hau lo ti chuan an phumta ani zinga chuan melo an phum na chu loin hain filiril ru a boi tak zet melo ruang ruk bo ania Lester le melo in an bum ti reng a hresilo rang takin Lester apan thuaya athil mu chu a hril zung bok Lester chuan engma a hriat lo thu in alo changa fili chu mi pakhathian le karon pe in melo ruang idu ani chuan dollar sing khat bin pek anga yang ani lo chuan police mu turin ruang hi kan hutsi anga kan report ang che ti in vauna adong chum zom zat bokani Lester chuan ni zana kan ruang phum kha mi in min lo muruanga ti hian min blackmail ta ani yang poisa chu ngai tu ala keiman kalo dorang midangin an hriat vai chuan zel itan pha don ani ti in thiam takin filiril ru amina fili chuan apa poisa chu la in Lester apeta ani Lester chu lo langin melo po alo ladam thahor hor khop mai melo chu a minglem ni in a ming tak chu Nicole ani Nicole hi dan lo anga US ram chung lo lut ani awangin Lester hian a blackmaila a thu hnuaya ada mak mai ani Nicole chuan fili chunga heng thil iti hi a thalo thu di khailan ani thawang ti in Lester chu an hrila Lester ero chuan I Halloween ka thu zomla atok mai boina I thlenani chuan police ne na ka report che anga I local na hmuna an thon kir le ang che ani lo pon mi pano pang kumsom pangami mutpuin ingai zonga dan bo chiat na ani police in hriase alo bera kumsom ni chuang lung in itangang tuna chuan fili mu turin inlan to lola hotel a hian biru charang che ti in an vauzuya ti theih avatlem ta em Nicole hian fili kha alo ngai na manin alo mangai man le ti a hriat theih ani Nicole chuan Lester che danvel chu beilet nge ya duwa fili chu ava mule tange nge a
Fili chuan tha emaw tiin alo lau man thela ni masela in soifi zung zungin Lesteran a blackmail dante arua manna le ama an bum dan zong zong chu Fili a hril fai ta vek mai Filipo athin urker mai Lester ne na trangin poisa kha kan lakir le turani khonge Lester chuan poisa ada ang ti in an zot leta Nicole chuan a hriat bik lo thuwa changin ruwa manna thatak kan siamanga Lester chu poisa kan chu sak le vek don nia ti in Lester beilet an tumta ani Nicole chuan Fili te tennis zirtir tu Jack chu va mu in an chunga thil thleng chu a hril veka a tran puina a dil bok Nicole chuan police lema changin min pui theyangem ti in an ngena Jack chuan lo khonga in pui atum ve bok Jack chu Lester mutura vakalin melo abo thule athi an ring thu avashila athatua kan ring helche ti in Lester chu avabuma an in chunga dabbok Lester chuan melo chu ala thilo tuna hian hotel pakhata a chengmek a hming tak chu Nicole ani ti in alo in soifia Jack chuan darkar ni chunga ka hnen iron hruai thleng ani lo chuan melo thattu angain kaman nga lang che ti in avawa Lester a boy vut khop mai Lester chu hotel a chuan kalin Nicole va hruai atuma ni masela Nicole alo to hau lo mai du than tur dang nein a infreto lova poisa chu la in tlan bo atumta ani airport lampana akalai chuan Fili Nicole Jack chuan an zui ve zel bok airport athenga Filipa aron hove chi bok Lester chuan Fili Nicole Jack a hmuwa a hlau thong tak zet Fili chuan a poisa bek chu lak sakin an chunga thil thleng chu apa a hril du lem lo chuan Lester chuan a hna chu chanin Fili te chuan phuba la in an bum hlo tling khop mai Nicole ero Fili te hnena na thok chun zom turin a omta a Fili le Nicole lo langin Nicole chuan engtik ni emaw chuan ipa hian kan chungchang ala hrechuak thuayanga itan le katan a thalovang kumtling lo ilani sia in hi ka chuasan angai ani ni masala kan in muzi donania tia shrilin alasna anin stratuta Nicole chuan Fili te in chu a chuasan ta ani sin to bera chuan Fili lo langin atira kan mu an zirtir tunu kha va mu in zanin chu chuak dunang miang thilhlim om tak tak kan ti dun don ni ti in avasoma an zirtir tunu chuan lorem ti in Fili hian nula phanchang hlutna le zeizia aman ruto a arul pui a yai tlat to ani